Mizoram ramri vengtu Assam nena kan inrina bula duty kum 44 mi Pu PC Malsawma First Battalion MAP ruang chu vawiin June ni 22 2022 chhun dar 11:50 vel khan a bona atanga KM li vela hla ah chhar a ni. Pu Malsawma hi mi tam zawkin kan hriat theih dan tur chuan tun hma deuha Mizorama Kung Fu Master lar tak ni thin Pu PC Dailoa fapa kha a ni a, Lunglei Electric venga hun eng emaw chen an awm hnuah Aizawl Mission venga an insawn phei leh ta a ni. Inrin ni liam ta, June ni 18 2022, chawhnu dar hnih vel khan Saipum atanga KM 14 vela hla an awmna hmun Ban kang kem atanga a chhuak chu chin hriat lovin a bo va, an kem atanga a chhuah lai hian thawmhnaw mumal pawh a inbel lo niin an sawi. Kem atanga a chhuak hi a haw har tak em avangin a bo ni la la hian a thiante chuan an zawng nghal a, an hmuh tak mai lo avangin Saipum yma hriat tir an ni. Tichuan Saipum Branch yma hmalakna in a bo tuk June ni 19 atangin a zawn beihpui thlang niin khawthim thleng rak rakin an zawng thin. Mahse an hmu mai lo. A hnuah an chhehvel branch hrang hrang te nen a huhovin an zawn chhunzawm. Aizawl Mission Veng Branch pawhin an member dinhmun hi an ngaichang reng a, June ni 20 ah pawh hmuh a la nih tak lo avangin emergency meeting koin hmalak dan tur an ngaihtuah a, a zawng tura feh chhuah an ti tlu ta a ni. Mi bo zawng tur hian an rel tuk zing dar nga first party an chhuak nghal a, chawhma dar 10 leh a chanveah team dangin an zui leh nghal bawk. Mi bo zawnnaah hian Saipum khawmi 350 vel bakah an chhehvel khaw hrang hrang bakah Mission Veng atangin mi eng emaw zat an thawk chhuak a, YMA Mission Veng Branch chuan a tul a hman atan cheng sing hnih sang hnih bakah buhfai, alu, daihluah, chini leh purun eng emaw zat Saipum YMA hnenah an hlan nghe nghe a ni. Rengkhawpui News tar lan danin tawngtai thil hre theiin a sawi angin Joint YMA hruaitu leh OC ten Assam ram chhung Bagha, Dholai leh a chheh velah an lo zawng tawh a. Dholai Police leh Bagha YMA te hnenah mi bo thlalak hi pein lo ngaihvenpui turin an ngen nghe nghe. Mahse tawngtai thil hre thei sawina hmunah hian an hmu ta lo a ni. Mi tlawm ngai leh a thawhpui ten khawchhe hnuaiah theihtawp chhuahin a zawn hna thawk mahse hmuh mai a ni lova, a zawngtute hian an zawnna chinna na na chu an dai dar hneh hle. Tichuan vawiin khan an zawn hma bakah zawn chhunzawm lehin chawhma lam dar 11 leh minute 50 vel khan ban kang khamah a ruang hi hmuh a ni ta a ni. Pu Malsawma te awmna ban kang kem hi Assam Police leh Mizoram Police kem inkar a awm niin a ruang an chharna hmun hi a na zah zawng tana han kal theihna chi pawh a ni lo tih a hmuna kal ten an sawi. A ruang an hmuh hma hian lengkir chungah a gamchha ni ngei a ngaih an hmu a, a hnuaiah hian a ruang hi hmuh a ni zui ta a ni. A ruang awmna hi feet 30 vela sang niin ruang awmna a chhukthlak a harsat avangin a ruang an hmuh atanga minute 15 hnu velah Pu Malsawma ruang ngei a ni tih finfiah a ni chauh a ni. Pu Sawma hian kawr ha lo a, ke kawr tlawn ha in pheikhawk a bun a, a bohlim khan thawmhnaw a ha mumal lo ti niin gamchha a bat chhuak a nih a rinawm. A boral chhan hi hriat a nih loh avangin a ruang hi khawih danglam lova dah a ni a, police an lo thlen hnuah en fihin tih tur tul ang ang te an tih fel hnuah lak chhuah a ni a, ruang lak chhuah pawh hi a awl ai lo hle. A ruang hi duty post ah lak chho a nih hnuah Saipum YMA office runah lak phei a ni a, an chenna Aizawl Mission Veng panpui tura ruahman a ni. Pu Sawma hi amah a che sual palh nge mi kut tuar tih hriat a ni lova, mi thenkhat chuan Assam leh Mizoram inrina lai a nih avangin Assam lam ruk bo emaw an kut tuar emaw a ni thei ang em an ti a, a hmuna kal te chuan a che sual palh a nih an ring thung. A naupan laia Pu Sawma thian kawm ngeih tak pakhat chuan Pu Sawma hi naupan lai atang tawh a mahni inring tawk tak, hlauh nei lem lo, mahni chauh pawh a ram hnuai a riak ngam a ni a, Pawl kua a zir lai daih tawhin Bangladesh ah kalin a rawn haw leh thei a, amah a in enkawl thei hle tih a chiang. Chuvangin hetia a bo ringawt leh a van duai zui ta mai hi mak a tih thu leh hrehawm a tih thu a sawi nghe nghe. Tin Pu Sawma hi buaina a chhuah thut pawh a rang taka beng dai theitu tur. Rapid Action Force, RFA, Training Academy, Shillong atanga training chhuak tawh ngat a ni a. Ramhnuai leh hmun danga an bo palh pawha dam khawchhuah dan zir chhuak vek tawh a ni. Chuvangin a bo thu an hriat tir pawh khan a chhungte chuan ngaihtuahawm lutuk turah an ngai lo nghe nghe. Mahse vanduai thlak takin a chungah hetiang thil hi a thleng ta si a ni. Saipum lam mi amah hrechiang deuh tur ni a ngaihte sawi danin tun hnai deuh atang khan Pu Sawma hi a nuam sam chiah lo a, ni thum ni li chhung vel chu chaw pawh a ei mumal tawh lo niin an sawi. Chuvangin tuna a ruang an chharna hmun kawng pawh awm lohna lengkir hmun hi thleng zo turah an ngai lo. Chutiang dinhmuna a din mek lai leh an kem chheh vel hre bel tak tura ngaih Ramhnuai kawng awm mumal lohna hmuna a kal chiam mai hi a mak hle a ni. Tuna a ruang an chharna hmun hi an kem atangin KM hnih atanga KM li inkar vel a hla a ni a, Bankang Road an tih mai ramri a kawng thar an laih tawpna atanga la kal leh hlek ngai a ni. Saipum kem awm te hi Assam lam nen inkal pawh thin mah se, tuna Pu Sawma ruang an chharna lamah hian kawng a awm lo va, a kalna lama kal zel chuan kham chhengchhe tak bak pawh theih a awm lo nia sawi a ni bawk. A thawhpui police te pawhin a bo zan khan an chharna lam hi an lo hrut tawh a, mahse a tlakna hi an va thleng lo deuh a ni. Assam Police camp bul lawk niin Pu Sawma ruang an chharna chung deuh maiah hian Assam Police an inkulh a. Mi bo zawngtute zinga thenkhat chuan Assam Police camp hi va thlengin mi bo an zawn thu te pawh an hrilh nghe nghe. Pu Sawma hi kum 2002 khan Police ah a lut a, an unau hi pali niin a upa ber a ni a, amah leh an naupang ber hi mipa niin an milai pahnihte chu hmeichhia an ni thung. Fa pathum nei tawhin hmeichhia hlir an ni a, an upa ber chuan kumin khan pawl 12 a pass a, a chhang chiah hian pawl 11 zir mekin a naupang ber hian pawl 7 a zir mek bawk a ni. Pu PC Malsawma hi han en ngawt pawhin a sipai hliah hliah a, Unauva upa ber, a nupui fanaute mai bakah an chhungkaw innghahna hetianga a vanduai ta hi a lainat awm tak zet a ni. Ruang an hmuh dan leh an hmuh hmaa an zawn dan tlangpui Saipum uaime hruaitu Pu Hruaia sawi hi lo ngaithla lawk ila. Aw, vawiin kan han chhuak leh a, vawiin hianin an nupui kan ti tawh lo a, section pali hi kan awm a, vawiinah section hnih kan zawng kan chhuak ta a maw? Chuan eh hmun kan han thleng phei a, kan zawng leh a, kan hma bak nimin a kan hma bak lampang ah hemi an kem atanga kem nga bawr vel hi ni maithei a maw? Tah chuanin. I khama ka hlum che sual palh a nih hmel e. Aw. Chuan ni 18 a bo kha a ni ta tiraw? Aw, ni 18 in ni. Ni 22 ni ta an ni lin a. Engtinge ruang in la chhuak tawh em? La chhuak lo, Sai OC lampui kan nghak an rawn thleng chiah. Umm. Che sualna hmunah ruang che lawm. Aw engti ang vela sang nge nen a ruang kha kawng thlang lam te a ni em? Aw kawng thlang lam chin kham hnuai a nia che sualna hi maw? Aw. Engtir kan tih ang chi kham hnuai ram hnuai kawng mumal awm lo a kalna ah hian maw? Umm. Tichuan a ni le fit eng aw fit engzat vela sang nge aniang a tlangna kha inrin danin. Ka chiang ka ka chiang lo khawp mai. Aw. Khalai ka chu maw a hmunah hian ka zuk thleng tha ve chiah lo a. Aw. A zuk kal vel te pawh kha hau tak tham ve tawh a maw. Aw aw. Chuan an kem atanga kem nga vel a mi ruang awmna. Aw, kem nga tha chu ni ka ring. Chuai pawh chuan phui ve thei tho mai a, te teh ral chuan maw? Aw, ni e, tiraw ram hnuai a neih chuan. Ram hnuai, ngaw ngaw hnuai vek kha nia maw? Aw. I kawngpui tang pawh khan a hla a hla tlat mai a. Hei intlawmngaihna a ropui viau mai a, a zawn hna inthawh dan min han hrilh ta che. Aw. Nia Pathian ni zingdar anga velah kan hria khami chawikhamah khanin i chiang hre tur khanin Saipum atang khanin i kan chhuak phei a. Saipum atang pawh hianin kem 13 deuh thaw hi la ni ka ring a maw an awmna kem hi maw. A va hla tham a tin fur lai lo nia motor pawh hrui lah pawh an duan awm mang lo tiang chi nia hei mi bo zawnna lampang Rilru ni lo phei chu motor te pawhin tlan dawn lo maw? Khawhniak bul kan han tan a, Pathian ni kan han eng loh ah khanin kan rinna emaw a kalna awm tur anga kan rin chu Pathian ni pawh khanin kan han tho ang maw? Chuan a tuk lampangah khanin mi za bawr vel ka kan han chhuak leh a, tho leh ni khan nawlpui mi za thum chuang ka kan bei leh a, vawiin hi kan han thleng leh khan in nei a tikhan a hmunah hian ni 20 bawr vel hi 15 bawr vel kan riah chil bawk a, tin ni helai hmun hi camp an i MEP ki hemi base camp ah kan hmang a ti hianin lehbuk siam nan kan hmang nghal tawp bawk a ni maw. Ni leh mi bo zawng hianin i yma branch hrang hrang te in thawk chhuak em? Saipumi branch khat te kan nia maw? Chuan i Saiphai joint yma hianin nimin atang khan min rawn pui a, vawiin thleng min la rawn pui a. Chuan helai North Hlimen leh Thingthel lampang hi vawiinah an rawn kal thla bawk a. Chuanin a mi bo Pu PC Malsawma chungchangah hian amah hian eng emaw taksa chak lohna emaw harsatna te a lo nei tawhin an sawi ang tun hnai deuh a. Kan hrel tuk vak lo a mi zia tak phei maw? I 18 dar thei vela an choka atanga bo a thiante an hmu lo tan kha a nih kha chuanin. A kha a ruang kal kan hmuh a, intlawm ngaihna zarah a lawmawm hle mai.